Pathian thu thianghlim chhiarin ngaithla ang. Timothe hnena tirhkoh Paula lehkhathawn pahnihna bungli chang khat atangin Pathian mithmuh leh minung leh mitthi ngaihtuahtu tur Krista Isua mithmuhah chuan a inlarna leh a ram chhalin thahnem ngai takin ka hriattir a che. Thu chu hril rawh, a hunah te, a hun lovah te pawh bei zel rawh. Dawhthei taka zirtir chungin an thiam loh hriattir la, zilh la, fuih rawh. Zirtirna dik an ngaihpeih loh hun a lo la thleng dawn si a. An bengte a zat avangin anmahni duhzawng angin zirtirtute an hnenah an khawm zawk ang. An bengte chu thutak lamah an chhungawng tawh ang a. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm tuar la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh. Vawiina kan chang inngahna tur leh kan thupui tur atan chuan rawngbawlna hlen tih lai hi a ni dawn a ni. Tikhan kan sawi zui nghal zel mai dawn a ni. Hei tun tum programme ah hian thalai Evangelical Cell lama kan hruaitute ah Pathian mitirh zawnah Lawnga pindan chhungrila nghet taka a lo muhil an va beng harh te kha ka inchan a. Hei tlai khat ka hnathawk bang Evangelical Cell lama an hruaitu te an lo kal a tikhan kawtlaiah ding chungin kan han ti tih a. Tichuan he rawngbawlna hun tha hi Min siamsak an tum kha a lo ni a, a lawmawm a ni tih kha kan sawi hmasa a ni. Kan thupui tur hi rawngbawlna hlen tih a ni dawn a, Timothea lehkhathawn pahnihna bungli chang khat atanga chang nga a hlawm deuhin kan sawi ang a, chang ruk atanga chang kua a hlawm deuhin kan sawi ang a, chang sawm atanga 13 hi Tiang deuh chuan kan sawi dawn a ni. Sawi tan nghal hmiah hmiah mai ang. Sap thufingah chuan a bul tan that hi a chanve zo a ni e an ti thin a, a dik pawh dik a ni. Presbyterian Kohhran Upa Ngur Thantluanga chuan rawngbawlnaah hi chuan a bul tan that ai chuan a tawpna tha hi A tha a ni, a ti ve thung a ni. A dik pawh dikin ka hria. Eng chen pawh hi rawn lo bawl ila, khawi laia maw kan zuzi san a, e, kan rawngbawlna zawng zawng hlam chiah a, khawvel thila kan tlan leh si chuan kan rawngbawlna zawng zawng kha a zero tihna a ni. Pathian thu ah pawh hei kan hmu a, e, Paula leh Timothea an in counselling na, e, Paulana Timothy hnena an chah pawh hi a rawngbawlna hlen tur khan a ni. A dik ve ve ah ngai ang. Chuta tang chuan thil min hmuh chhuah tir thar tak chu rawngbawlna hlen tih hi a ni a. He thuchah hi engtikah emaw chuan sawi theihna la nei ngei tura inngaiin rilru pawh A a ti nung ve at at a, a riak ve ran thin a ni. Chuan sawi ang khan kan thalai hruaitute lam atangin Evangelical Cell lam atangin a sawi theihna hun rem chang tak mai min han siam sak ta hlauh mai a, an chungah tak pawh hian lawmthu Kan sawi hmasa a ni. Tlai khat ka hnathawk bang buai tak mai a ka awm laiin an lo kal a, enge ni ta tia kan zawt chuan thuchah tawi ah minute 14 lek sawi turin kan beisei che ni. I inbuatsaih thei hram pawh kan duh an ti a. Huphurh awm takin rilru a chak tak siin Kan han sawi ho a, kan han ti ti a, tichuan hlim taka kan sawi ho lai chuan min ṭinsan ta a ni. Kha kha he thupui sawi tura kan thu hma ni sela, tichuan thupui ah hian kan lut nghal mai dawn a ni. He thuchah sawi tura ngaihtuahna ka sen mek lai hian upa Si Lalthlamuana leh a naute Satana rawngbawlna hnuhnung nei tura an kal chungchang leh an kal hmaa tlangval hual Thansanga, Masanga'n chhung inkhawmah thuchah nung taka thahnem ngai taka a sawi tawp a ni dawn tih hre hauh lova a sawi a ni tih te Ka inbuatsaih lai hian thurawn ka lakna atangin ka hria a, a tih pawh min ti huaisen a ni. Anni hian Satana rawngbawlna kal hi an hun hnuhnung leh Chatuan atana khawvela an rawngbawlna an hlen dawn tih hria sela tih te ka ngaihtuah a. Tin, anni hian an chunga thil thleng tur engmah an hre lawk lo va, a Pathian thu te hian kan hria a. Masanga'n helai thu chhung inkhawmah thahnem ngai taka an sawi Paulana a fa tak tak Timothea hnenah a chah hi kan hnenah min chah ve ni tih hi i hre thar mawlh ang u tih lai kha kan sawi belh duh bawk a ni. Rawngbawlna hlen lo pawizia kan hria a, rawngbawlna hlente hlutzia kan hria a. Rawngbawlna hlen chungchang kan sawi dawn a, hlen loh a pawizia hi kan hriat ve pawh a ngaiin ka hria a. Isua zirtir 12 te zingah 11 te martarin an thi vek a, an zinga pakhat erawh chu rawngbawlna a hlen ve loh avangin A in awk hlum ta ni tih te kha kan hria a, tikhan kha kha kan theh thla hlawk hlawk a kan ngaihtuah zui atan. A pahnihnaah chuan he thusawi tur hian Paula leh Timothe te putu thuchah an inchahna tawngkam a ni a. Chuvang chuan an pahniha chanchin hi hriat belh ngaia hriatna Lian tak mai keimah a awm a, ka inbuatsaih a, chutih lai chuan thurawn lakna tur dik tak Pathianin min pe ta a, ka lo hle a ni. He thu hi Paula'n Timothe hnenah a sawi a ni a, a sawi chhan hi hriat ka duh. Leh a sawina hmun hriat chu tlat a hriatna ka nei a, chu chu Lalpan min hriattir ta a ni. Lalpa ropui sela, AD 68na lai Rom khawpuia lungina a tan lai a ni tih te chu thurawn ka lakna leh keimah lehkhabu ka lo neih ve atang ten kan hai chhuak thar a, ka lawm hle a ni. AD 68. Rom khawpuia lungina a tan laia a ziah a ni a. Lungina a tan lai hian Paula hian dam reng in beisei tawh lo va, he lungina tang hian chatuan hmun hi a chawl tawh dawn a ni, a pan tawh dawn a ni tih kha a inrin dan a ni a. Chuvang chuan dam reng in beisei tawh lo a putar lung ina a tang kha a ni a. Tichuan ta tanga lehkha an thawn hian a rawngbawlpui a rawngbawlna hlen tawh turin chatuana chawl turin Chunglam kohna chhanga van Jerusalem thar chatuana chawlhlen tawhna tur felna lal lukhum atana dah chu a khum hun tur hnai taka awm tih hi a inhriat dan a ni. Tichuan, Timothy hnenah hian chung chu kan la sawi turah hian a inziak a ni. Mithlaah Paula hi Lunginah hian sam leh hmuihmul leh khabe hmul te tuak bum te hian rinna mitin min hmuh tir a, ngaihtuahna te pawh a ti thui hle a ni tih lai kha rilru a awm sela. Tin, a pathumna atana kan sawi duh chu Rawngbawlna hlen thu Paula hian chang ruk leh chang riatah hian a sawi a, helai hi chu kan chhiar nawn leh ngat teh ang. Kei zawng tunah pawh hlanin ka awm tawh mek si a, ka chhuah hun a thleng tawh e. Intihsiakna tha chu ka bei zo tawh a, ka tlansiakna kawng ka hlen tawh a. Rinna chu ka vawng reng tawh a ni. Tunah chuan felna lallukhum chu ka tan dahin a awm tawh a, chu chu Lalpa ngaihtuahtu fel tak chuan chumi niah chuan mi pe ang. Ka hnenah chauh ni lovin a inlarna ngai apiangte hnenah pawh Paula hian Rom khawpui lung inah a tan laia a sawi a ni a. A tawngkam atang hian rawngbawlna hlen tawh tih leh felna lalkhum atana dah chu khum mai tawh tura a inpeih thu a sawi a ni. Mahse lungin atang hian a chhuah hnu hian hun reilo te rawng a bawl leh a ni. Tichuan, a hun hnuhnung chu Timothy hnenah a chah ang ngei hian Rom khawpui daiah damna tui an tih hmunah hian a lu an tan a, a mar tar a, a rawngbawlna a hlen ta a ni. Amen. Vawiina kan sawi duh lai taka chu Rawngbawlna hlen tih laia kha a tawp a khaikhawm nan kan sawi duh lawk a ni. Hriat ang khan Upa Ngurthantluanga chuan eng chen pawh eng ang pawh hian rawng lo bawl ila a tawpna a kharna A ending a hi a that loh chuan kan rawngbawlna kha a zero a ni a tih te hi ka thinlungah a awm a ni. Tichuan rawng kan lo bawl ang thenkhat te chuan fellowship atang te, committee peng hrang hrang atang te leh khawtlangah leh chhungkuaah mimala rawngbawlna pawh kan nei ang a tha vek e. Amaherawh chu khami zawnah khan kan rawngbawlna hi chu kan hlen ngei ngei tur a ni tih hi Paula tawngkam atang hian a hriat theih a ni. Kan sawi ang khan rawngbawlna hlen a pawimawh zia kan hria a, chu khawngaih rawngbâwl hna chu vawinia hian tirhkoh Paula kal tlangin kan thalai evangelical cell te hmangin Hlen turin Pathianin min fuih thar a ni tih hi hria ila, kan rawngbawlna hi kan hlen chhuah ngei ngei tur, thlana kan luh ni thlenga kan thawh tur a nih tlat avangin inthlah dah thei kan ni lo a ni tih kha vawiina kan thu chah a ni. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna hlen rawh. Paula'n Timothea hnenah a tih hi vawiina kan hnena a tih, kan hnena a thuchah kan sawi duh lai taka chu a ni e. Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.